van nuam dawn ve aw van tha em Pu Chairman ka lawm e ka lungrualpui te in dam em? A van nuam dawn ve aw van tha em Pu Chairman ka lawm e ka lungrualpui te in dam em? A van nuam dawn ve aw van tha em Pu Chairman ka lawm e ka lungrualpui te in dam em? Kan dam tlang em? Aw flag engkim chu. An phur khawp mai Miss Beryl i an lo nghak hlel a ni mipui lamin aw. Aw kha ti lo ila helai flag pawl pawh kha i dam ve tho ang chu maw e aw tha e a van nuam em request program hi siam ila tha in ka hria zanin chu ahh Zoram tang fan Nuam fan an tih van kha ti a. Keimahna ka sak chuan kan tang lo zo ang tih ka hlau bawk sia. Kan sawi te chu hei Miss Beryl hi a zei khawp mai a, journalism lampang lo pass chhuak tawh a nihna te pawh langin ka hria a, thusawi pawh a thiam a, ih mi han eh chheih vel pawh a thiam khawp mai, chutiang khawp chuan host thang tih takah a host lo nih tawhna te hi eh a hmang tangkai khawp mai a, eh chumi chu kan sawi duh a ni, hei kan hriat sa mah ni se la. A zei khawp mai. Chuvang chuan kan candidate hian sa sela chairman hi kan ngen mai dawn em ni? Chu mai ni lo a BK a youth icon a Pu Vanlalsailo a hla si thiam em em mai kha la awm leh nghal a BK khawngaih in ding thei em? An duet sela aw a lawm awm e. A van nuam dawn em? Pu Chairman khawngaihin kha kha request ah min ngaihsak la, kha min hla tel lo chuan ban awih lo kan ti dawn a ni. Chuan vawiinah khan helai hmunah tho hian kan party thian duh tak te khan hun an hmang a, an sawi nia ka hriat chu zpm chuan candidate tlak lo an candidate avangin an in campaign pui tha lo an tiin ka hria a. Sawi duh kan nei hemi ah hian aw tiang ah hian sawi duh kan nei leh chu hei candidate tlak loh an an vawrh chhuak a tih ang chi lam hawi zawng hi kan inbeih dan ania party politics ah hian tiang hi a tha ka ti lo khawp mai a thalai te hian tiang ang system a hi party politics khelh dan thin lutuk hi kan ngaih ihh kan ngaih thei tawh lo a ni thalai rual tunlai generation maw rawn kal chho ho hian. Chuvang chuan kan manifesto kha sawi mai ila, Pu Vanlalsailo pawh a tha lo nih chuan mipui an thlang tling lo mai ang, thing lutuk tling lo an vawrh vawrh chhuak a tih lampang hawi zawng hi ri tawh lo se thain ka hria ka inbei duh a nih pawhin keimahni manifesto kha zuar mai ila thain ka hria a, Pu Vanlalsailo pawh patling rual thukhawmin mla candidate tura an vawrh chhuah a ni. Chuvang chuan. Ih Pu Vanlalsailo hi mitling mi tha lutuk a ni tih hi a hriat theih a ni. Chuvang chuan a tling lo an vawrh chhuak ni lovin an party zingah pawh mi tam tak mi tha tam tak awm mah sela ah chung karah chuan a khua leh eh a mi a khua mi leh sa ngei vawrh chhuah an duh avang a ni tih te kha kan sawi duh a. Mi tha tak mai khua ah khua West Phailand khua a lo awm a ni tih lai te kha an sawi lang duh a ni. A ni nge ni lo kan en dawn em ni? Khawngaihin kan MP lo ding sila zaninah hian kan MP zawng takin a rawn chawi awm a ni. Khawngaihin kan Minister Pu Tete Hmar lo ding sila a ni hian helaiah hian a khawneitu tlukin hmangaihna nen thahnem ngaihna nen hun a hmang a ni. Kan Board Chairman te an van thahnem em ka sawi seng lo, ka hnunga thu mi pawimawh tak tak te leh a lang lo lama awm te. Aw chuan eh kan chhuan bawr em em eh a bungraw en a teh awih lo kan teh sual thin eh kan hotupa kan hmuipui pu ka lam theihnghilh dawn pu TBC a khawngaih takin lo ding bawk sela ani hi a thusawi kan ngaithla thei dawn a a ha em em mai a amaherawh chu kan request a Highland mipuite tan a hun a rawn seng dawn a ni kan lawm tak zet zet a ni. Ti hian kan inthlang nghal mai dawn em mi nia aw. A van zei tak. Miss Beryl-i mla hmeichhia mla zingah ti teh ang nula an neih chhun a ni a, state dang hian an nei ve tho thin nang a tiang hi an tam lo a ni. Tin thusawiah phei chuan a thiam. ber te zinga mi kan minister thenkhat ai pawn a thiam em aw tih mai theih tur a ni. Chutiang khawp chu nia mipui a thap thiam khawp mai. Ni tawh mai lo tiraw? A va han nuam em? Aw, inthlan hun kha kan nghak hmel a ni. Hei an sawi thin a, opposition leh ruling chungchangah khan kan insawi that siak a, kan insawi ngaihnawm siak thin a ni tiraw? Mahse, vawiina opposition tha tia sawi te hi inthlan apianga ruling tuma bei nasa ber ber te an ni zel si a, a tha tak tak lo aniang tih kha kan pawmpui thei mai em? Tikhan kan pass thei mai em? Aw, kan pass thei mai tiraw? Min hawsan vek tawh leh nghalin ka hria. Aw, hei kawng laiah kan ti si a, in lo inhliam palh ange aw, vote thlak ni ah khan puak ngai kha in tam lutuk ange, lo kian hram hram ru, lo fimkhur ru aw. Hei, ka la ngaithla miah lo ka vawikhat ngaihthlakna ve tur tho ni aw. Zei khawp mai. Kal liam khawp rawh se a ni dawn em ang, tui hriat ni lo. Bial hian bialtu tha tak tak in nei thin tawh a, opposition bial a inawm tawh a, ruling bial a inawm tawh a, keini ai hian nangmahni hian inhlawkpui leh inthatpui chu inchiang ber. Chuvangin thuleng vak vel avang hian thutlukna siam lo ula, in thatpui tur kha lo thlang chak ula chutiang tur chuan finna leh duhthlan theihna in nei tih kha zaninah hian thahnem ngaihnain ka chah nawn mawlh mawlh duh cheu a. Chuvangin kan hotute tawngkam takin sawrkar do pawl ni lovin sawrkar lam hrang ni turin zanin hian kan ngen cheu a. Tin, inbial hian hei. Hei leh chen in thleng ta a, tun hi kan dinhmun a ni. Engkim in hmu a, in hria, kan sawi vek a ngai lo, kan sawi vek dawn chuan a rei dawn lutuk a. Thawnthu kum 30 kum 40 chhung in lo chhiar ta. Tunah chu chapter chu kan khar a, chu thawnthu chu chhiar zawh in a awm a ni. Tunah thawnthu thar kan ziak leh dawn a. A hlui keu leh a, a changtute ngai bawk. A hlui keu leh a, a hero ngai bawk leh a chhungkua te lantir leh kan tum nge ni a, zanin atangin vote kan thlak ni a. A rawn tih dan kha thawn thu thar kan ziak dawn a tih kha helai Dampa constituency ah hian zpm an la tling ngai lo ni tur a ni. Tichuan mnf te Congress te an lo tling tawh thin a, an lo ding tawh thin a ni. Chung ang thawnthu hluia chu vawiinah hian a tawp ta tihna a ni. Thawnthu thar, chapter thar an kai dawn a ni. Aw, chu chu a rawn campaign thiam khawp mai a, tumah kha a rawn sawi chhe lo. Mnf pawh a sawi chhe chuang lo va, Congress pawh a sawi chhe chuang lo. Mahse, thawnthu thar ziah a rawn tum a ni. Aw, thiam khawp mai. Emil thar i nei ang u a tihna tluk ni awm tak a ni. Te result puan nia te thawnthu thar zpm thawnthu kan ziak ve tawh dawn lawm ni? Min ziahpui turin ka sawm cheu a ni. Thawnthu ngaihnawm, ngaihnawm satliah ni lo, tangkai, kan tu leh fatina an chhiar nawn tur ziak turin ka sawm che u. Khawmai takin in rilru ngaihtuahna lo seng ro aw, party dang pawh kan ti tel vek a nia, kan huam zau keini chu mipui sorkar kan nia, flag pawl keng te leh an rawng dang deuh pawh kha kan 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 telh vek a ni. E aw ka van lawm em aw a khaih a aw e hi chu tih fo chi nih hi a aw kan kan khawl zel. Hei chu record a niin ka hria hei ka en ve tam ve tawh hle mla campaign kick off te khatiang hrang hrang ka en tawh eh thusawi mla ni lai thusawina ah sum leh pai ni turah a ngai ta ila dawna hi hetiang pawisa an va pek awm chhun ka la hmuh awm chhun a ni aw e khai. a ropui e. An ni chuan hlawh tam tho a keimah hi min pe zawk ula tha tur a nia. A sawitute hi danglam a khen thei tih hre vek te a nia. Politics hi chu mak khawp a, a dum a var tih a ngaih chuan kan ti a, a var a dum tih a ngaih chuan kan ti a, mahse a tak tak a ni pha lo a ni tih hi Dampa mipuite a bik takin West Phaileng mipuite an inhriat a. Inkhaw mi nge bialtu mla in than chhuah hi ka ring tlat. Nangmahni hmel ka en hian rinna ka nghat cheu, in nangmahni rinna ka nghat a nia. In rawn thlang chhuak dawn em? Inkhaw pa in thlang dawn em? In va zuai ve nga ti nge? Ka zawn a ngaih chiang lo ami? Inkhaw pa helaiah ram leh hnam hmangaih em em tu kan awm e aw. Ram leh hnam hmangaih em em tu a awm a ni. Tin, e theih a, aw ka va han tawm em, pawisa chhiarin ka buai mai dawn kei hi, ka hlawk haw ber dawnin ka hria. Ahh Pu Sailova hi a chanchin tawi teh kan sawi. Aw pawisa vawi thum an rawn pe tawh a ni aw, kan lo count ang, count down ang aw. Chutanga in lo hre viau thei a, in hre lo ve thei tho mai a, hmanraw chu sawi ngei ngei ka duh a ni. Vawiinah Reiek lamah chuan ka sawi tawh a, zaninah hian sawi lan ka duh. Mahse pawisa ka dawng leh phawt ang. Aw, vawi li aw. A tha e, a ropui khawp mai hei. Awle, ka naupang te atanga ka hriat a nia, an amah hi awm se ka ti khawp mai a, ni phei chuan a uar khawp a, ka fanu rual i ni min ti thin a, mahse chu em chu ka ni bik lo va, amaherawh chu hman atang tawh a ka hriat ve, hman atang tawh a ka u ve ka awm e, ka u ve ngawih ngawih a nia, a chuan. Panga paruk aw mi paruk in rawn pe ta. Hei MZE tel thin ka ni. Zaimi chu ka ni lo mahse kei chu ka nu leh pa te vangin MZE vela sei lian ka ni a. Chuanin Pu Sailo te ho hi an rawn kal khawm thin a kan inah te chu ka ni lo mahse kei chu ka nu leh pa te vangin MZE vela sei lian ka ni a. Chuanin Pu Sailo te ho hi an rawn kal khawm thin a, kan inah te leh program kan neihna hrang hrangah ka tih lai khan concert kha tam khawp a, kan ti ho let let thin a ni. Kei chu usher rawn tih chuan ka usher a, host rawn tih chuan ka host a, khatianga an tirh kah kha ka nei a. Umm Mizo reng reng chuan kan pun khawm ah zanin chuan in awm lo turah ka ngai a, a vei lam leh ding lam kha a awm thin a ni tiraw? Chana ten han lei rek rek tawh chuan eng emaw kha a awm thin a, sehmeh khing Lehlam kha awm thin a ni. Khati hun lai pawh khan a zaipui te pawh khan awm thin a, an hming sawi kher lo ila a tul ber lo va. Pu Sailoa chuan kham zung zung kha ka tih hun lai hi la naupang te tak tak ka nih lai atang khan kei chu Pathian ta ka ni, he taksa hi Pathian min pek a ni a, Pathian temple a ni a, ka ti bawlhhlawh thiang lo a ni tiin a love song sak lai pawh khan Pathian hi a ṭi em em a, chu chu Ka mit ngeiin ka beng ngeiin ka hmu a, vawiin thleng hian ka ngaihsan a, a tawp thei lo a, tin ama nun atang khan nasa takin ka inzir ve bawk a. Umm, helai hi a tha ka ti. Pu Vanal Sailova chungchang a rawn fak hi a dik a nih ka ring a, Zoram mipui pawn kan hriatpui niin ka hria a. Ih, Pu Sailo hi a nupui neih ni thleng khan che chu a bialnu ni e, chutiang khatiang chuan hmeichhia kawp lawr e, A khaw lo ve zu in e, chutiang khatiang chuan a awm a zahpui awm khawp mai kan milar ni ve si tia sawi na tur rawng kai pakhat mah hi awm lo ni. Chumi lai chu hei chu Zoram mipuiin kan hriatpui sa a ni a, chu nula Beryl hian a rawn ih la chhuak leh a ni. Aw a tha khawp mai hemi lai hi chu kan entawn tha lai te entawn tur a ni Pu Vanlalsailo hi. Mahni invawn thianghlim kha Pu Sailo atanga ka zir chhuah te pawh a ni ve bawk a ni. Chutiang mi he khuaah bialtu mla nia ram leh hnam rawngbâwl tura inpe in nei hi inchhuang hle rawh u, lo inngaihtuah nawn suh u, lo ring tawp rawh u. Ka sawi ka sawi sual lo vang. Chu mai ni lo, hrehawm berin ka sawi mahse ka hria a, a first hand in ka hmu lo a, second hand a nia, mahse kei ka sawi lo dawn tho tho. Ni lo, hrehawm berin ka sawi mahse ka hria a, a first hand in ka hmu lo a, second hand a nia, mahse kei ka sawi lo dawn tho tho. A zinna ah chung kha chu ka puan anga, amah hi lo zawt ula. A dik a ti ang. Dik lo, dik lo ka sawi awm ka hre lo, ka sawi ngai lem lo va. Speaker a ni a, Pathian rawngbawlin a kal a, zin a, tichuan sap ramah khawlai ten han fanpui ve a, hmun thengthaw nuam tak tak ten han fanpui a, zaina hei sound trip awm sa a va zaina karaoke kan tih ah te khan a va kal ve a ni Hmusailova hi. Tah chuan an request nasa lutuk a, a kalpui khan zai rawh hi sa rawh sa rawh tia Bon Jovi hla hi sa a ni. Bell Roses a niang ka sawi sual ang tih ka hlau thin a, helaiah hla sak tak hi ka chiang lo a. Sailo chu a zai a zai mawi lutuk a, sap ho a ngaithlatu zawng zawng khan kut an beng hluah hluah zai thiam an ti lutuk a ni. Mahse a zai thiam kha chu kan hria, kha kha ka sawi tum a ni lo a. Mahse a haw a. A thlen inah a va tih hmasak ber chu Pathian rawn lova love song speaker a nih hnuah a sak avang khan ṭhing ṭhingin Pathian hnenah ngaihdam dilin a inhlan a, a ṭawngṭai a ni tih hi a thlen in ten an hmuhpui vek a ni. Chutiang mi candidate zpm ten kan neih hi vawiinah hian zaninah hian kan chhuang tak zet, kan campaign pui ngam em em maw, kan ṭang em em a ni tih hi min lo hriatsak rawh u. A chang leh. Engati nge heti taka ruling lai thanin ngaih in candidate in ring lo mi min ti leh bawk sia e, awm dan pawh kan thiam lo zo zai dawn. Chuvang chuan zaninah hian a tawi zawngin kan candidate hi thlan tlak a ni, mipui aiawh tlak a ni tih hi a pawlpui hian kan hmu a. Vawiinah hian CM atanga Home Minister atanga a pawimawh zawng zawng ten mahni hna thulin kan mahni hna thul kalsanin kan campaign pui a ni tih lai hi Kan sawi duh a, amaherawhchu thahnem kan ngaih em em lai hian a tihhlawhtlin theihna erawh kan kutah awm lo va, in kutah awm a ni. Chuvangin zaninah hian in kutah kan hlan dawn, campaign kan khar anga tih theih kan nei dawn lo, kan au thiam tawh lo, kan post thiam tawh lo, nangmahniin khawngaih En nawn leh teh ang. Hi zaninah hian in kutah A kan zai hlan sin dawn, mipui campaign pawn kan nuam an khar ti. anga tih theih kan nei dawn lo, kan au thiam tawh lo, kan post thiam tawh lo, nangmahniin khawngaih vote a in lo chhawm dawl a. He sorkarah hian Dampa bialin a hma a sawnna tur atana in rawn thlan chhuah, nangmahni aiawh in rawn thlan chhuah ngei ngei a ngai a, chumi tur chuan in kutah kan dah dawn a nia, in inpeih em? In inhuam em? Aw, in kutah Mipui awm pawh rawh che nuam aw. an ti khawp mai. A zawng zawngin nangmahni a rinna Vei kan lampang kan leh ding beiseina lampang kan ti khat a pawl nia, an awm tawh a in ni. tisual lovang tih kan tiam ngam cheu a, kan zingah lo junior deuh a nih pawhin a te ber tawp dawn lo tih kha lo hria ula, Pathian mihriat, Pathian. Aw nu ho pawh hei a inpawt nasa khawp mai an phur e, an zpm tlang e. Tu he bialin a candidate chhuanawm takin neih hi lo thlang tling ngei ang cheu tiin Pu Sailova aiawhin khawngaih vote kan dil ti sela, hei sum leh pai min petute ka lawm em em a, tichuan nakinah helai te pawh kan lam tur a ngai la pek zel thei a ni. Engpawh ni sela in thil tihna apiangah Pathian hre rengin lo tih ula, Chhan chu he inthlan hi tisa lam mah ni se, a hlawhtlinna tak tak chu Pathian ah a awm a, Lalpa mit chu a mite chungah a fu thin a, chuvangin Pathianin a tanpui tlakin a tawp thlengin zpm te chu i campaign ila tang tlat ang u tiin ka sawm leh ngawt ngawt cheu ni e, Lalpan malsawm cheu rawh se, ka lo mek. Aw, khat chin kha a nia Miss Beryl campaign chu aw a han a zei khawp mai eh mipui boruak a thlir thiam a eh chutiang chuan mipui ho pawh a lamah eng engtin nge kan tih ang idol boruak te zo a judge te pawn an comment ang deuh khan thu a sawi apiang hi mipui ho hi ih ama khawvelah min hnuk lut thiam a ni a thiam khawp mai a chutiang khawp a mla nula ni si kum la naupang te mla ni a. A chutiang khawp a thusawi thiam chu a ni aw, aw khati chin kha an tih theih chin chu ni rawh ni rawh se.